Class ten zirlai te chibai leh vek ule. Tun tumah chuan zirlai 18na nihna dar chhawna ziak kan zir anga, ka rawn chhiar chhuak anga, ka chhiar pahin ka rawn sawi belh anga, ka rawn sawi te hi in lo ngai pawimawhin notebook ah khan in lo ziak in lo ziak tel ve zel dawn nia. Kan chhiar tan nghal mai ang nihna dar chhawna. Midangte mizia hi hre chiang hle a ka inhriat tawh hnu pawhin mahni inhriat chian tak tak hi chu thil harsa tak a ni awm e. Mi tam tak te hi chuan kan khawvel hun hman rei hun hman rei lo te chhung hian langsar takin lem kan chang a ni ber a, amah William Shakespeare-a pawhin khawvel hi lem channa hmun a ni a ti mathlawn lovin nang leh kei pawh hian lem chu kan chang ve ngei mai a rawn ti a. Ti mathlawn lo a rawn tih chu a ti ang ngeiin tihna, a ti ang ngei ngeiin a tihna a ni. Mihringte hian nihna leh lan dan chi thum kan nei a, chungte chu mite min hmuh dan, mahni inhmuh dan, kan nihna dik tak, a tua te pawh hian mahni kan inhmuh dan hi midangte min hmuh dan leh ngaihdan tura kan duh ber a ni fo va, amaherawhchu Chuti ang ni tura ṭan kan lak nasat poh leh midangte min hmuh dan leh ngaihdan chu a tla hniam tial tial a ni. Mi pangngai chuan fing a inti duh lo viau va, kawng tam takah insitrukna pawh a ngah viau ṭhin. A aia fing leh fel ngaihsan tur pawh a hmu ṭeuh bawk. Ṭhenkhat erawh chu midang aia fing nia inhria, remhre zawk leh hmangchang pawh hre zawk nia inngai pawh kan awm mek bawk. Hmangchang pawh hmangchang chu thil tih dan, thil nih dan hria tihna tihna a ni. Chutiang mite chuan kan thil tih leh kan kut chhuak te hi midang ta sawisel kan phal meuh lo. He thil he thil hi thupui hlapui rel ho nikhua a lang chhuak fo thin. Heng zawng zawng hi mahni inhmuh dan atanga thil lo awm a ni a, mahse midang ten min pawmpui chiah lo tih hria chu kan vang khawp mai a rawn ti a. Thupui hlapui a rawn ti hi chu thil tak tak rel nikhua thil serious tham ngaihtuah nikhua a ngaihtuah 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 nikhua a enge an thutkhawm an rorel ang Khami an thurel ang kha i sawina a ni ta a, thupui hlapui han tih hi chuanin thil serious lam i thil lian tham i thil nihna tak tak i ngaihtuah ngaihtuah hun lai kha a ni. Kan nihna dik tak hi a awmna a, mahni pawhin kan hre chiang chuang lo va, midangten min hriatsak na hek lo. Amaherawhchu mahni kan inhmuh dan hian kan nihna dik tak a hnaih zawk. A lehlamah chuan mahni phu tawk leh hmuh tur ang pawh chang pha lo mihring a awm theih. Chung mite chu mahni insit leh thil ti thei lova inngai tih ve tih ve theih tih theih ve ngei tur pawh tlin tlin lova inhre tlat, thiam ve theih mai tur pawh tum chhin ngam lo. Kawng engkima midang rawih tum zen an awm bawk. Heng mite hi an nihna dik tak hnuai lamah an leng lui tlat a, khawvel hi an tan a harsa lutuk ta a ni. Hrilh fin an har a, ben harh rual an ni lo. Patling nihna hai chhuak zo lo, tih tur chhe te pawh awm se thenawm pa pun mai thin te hian nupui fanau an ti rethei viau a ni. Hei hi insiam insipna tha lo a ni a, Hrehawmna khura min hnuk lut tu chauh a ni, a rawn ti ta a. Heti laiah hian ih mahni insit ti ve thil ti ve thei lova inngai, ti ve theih ngei tur pawh tlin lova inhre tlat, thiam ve theih mai tur pawh tum chhin ngam lo, kawng engkima midang rawih tum zen mi ho hi heti laia ih sentence a hi question tam tak a awm thei ta a. Ih A question ah khan chhanna in ang vek si ah khan entin i mahni phu tawk leh hmuh tur ang pawh chang pha lo i mihring te kha tute nge tih kha i a rawn awm thei a. Tin, hrilh fin har ben harh rual lo kha eng ang mi te nge tih kha question ah a chhanna in ang zel ah khan a awm thei ta a. Chuan i Hrehawmna khawra min hnuk lut min hnuk lut tu chauh a tih kha eng nge tih a pawh kha he ti laia i kan rawn chhiar chhuah kha kha a chhanna i a thuhmun vek a thuhmun vek a ni tih kha in lo hrilh ang a question kha a awm teuh thei a ni tih kha khati lai khan kan sawi lang duh a ni. Mi nihna dik tak i hmuh chhuah Mi nihna dik tak hi hmuh chhuah a har a, tlinga kan hriat pawh i teh tling lo a, bara ka khawn mang lo te pawh nang chuan i lo ngaisang ru viau mai thei bawk a, a rawn ti a, bara bara khawn lo bara khawn lo tih chu i enge ngaih ngaihsak loh ngaihsak lo i ngaihsan ngaihsan loh te pawh i in a thu a thu awm dan atang chuan a hman thei a hman thei ang. Hei hi mimal tehna thil a ni a, khawiah mah a dikna tak a awm chuang lo. Patawng tlem, buang cherh chawra thusawi thin, thutlukna pawh siam zung zung ngai lo te hi pafing leh ngaihsan tlakah kan ngai chhin chhin thuai a. Patawng duh leh thu ti tlu thuai thuai, ngaihdan chhak chhuak thuai thuai thin te hian a tlangpuiin ngaihsan an hlawh lem lo thung. Fing lo deuh tur pawhin kan ngai. He ngaihdan pawh hi a dikna chen awm bawk mah se, mi nihna dik tak chu i ngaihdan hrualah a ni a la awm cheu ni a rawn ti ta a. Mi nihna dik tak kha khawiah nge awm a rawn tih chuan, mi nihna dik tak chu kan ngaihdan hrualah tih kha a chhanna a ni. Mahni ngaihdan dik tak lo deuh sawi chhuah ching an awm bawk. Ti ti ho ni khuaah an ngaihdan lo lamah mi an hnial a, chung mite duh zawng leh duh loh zawng chu hriat a har a, nel sual an awl a, an kiangah sawi loh tur sawi a hlauhawm. Hmuh hmuh dan atang ngawt chuan thil rel fel a har a, chu chu innghahna tlak ber a ni duh lo fo a rawn ti a. Ih tute nge nel sual eh nel sual awl a tih te nel sual an awl a tih kha an kianga sawi loh tur sawi hlauhawm Nel sual awl an kianga sawi loh tur hlauhawm a tih ang. Mite kha tute nge kan tih chuan mahni ngaihdan dik tak lo deuh sawi chhuah ching ho kha an ni tih kha a chhanna a ni. Mi a thiamna leh a theihna, a remhriatna leh finna kan tehsak a, tuna a dinhmun hi a phu tawk aia sang chang ta nia ngaih theih an awm bawk. Chu mi chuan a dinhmun chu tumruhna leh huaisenna Tlawm mai tum lova harsa tak chung pawha a beih ṭalna avangin a chang thei chauh a ni a, amah i hmuh dan leh i hriat aṭanga i teh a, chang pha lo tura i ngai a nih chuan chu pa chu i la hre chiang hauh lo a ni. Chu chauh a ni lo, i tluk loh pa a ni bawk. Mi chungchanga ngaihdan kan siam hian hmuhhmai kan nei chawk, chu chu tumna a awm chuan kawng a awm tih hi a ni. Ka hmelhriat pa pakhat chuan tumah hneh a nei lo a, mahse insuala nguihba insuala nguihban thei an awm miah lo thung. He pa hi a luhlul a, a huai a, a chhel em em a, engmah hian Engah mah hian tlawm a tum ngai lo, a tawp a tawpah chuan a aia chak te pawhin an ngam peih tawh lo mai thin. Rilru chhungrila tumruhna inphum te, rual awhna te, taimakna te, chhelna te, hlawhchham tum lohna awm te hi kan hmuhpui zo vek se ngai lo. Khawkhat nula hmeltha leh fel neitu chu mi hmeltha ber leh hausa ber an ni chuang lo. Sawpa nupui atan chu chuan ka va ui e. I tih chuan Sawpa i hre chiang lo a ni. Sawpa saw i hre chiang lo a ni. A nupuiin amah a thil hlu inphum a hmuh i hmu ve lo tlat alawm a rawn ti a. Heti lai hian nguihban a rawn ti a. Umm nguihban tih hi a ngial anga na han sawi dawn chuanin umm enge ih mi kan va tlawm an peih loh Thak thlenga ih enge kan kan tih peih kan tih peih na kha ih nguih ban chu a ni ta a. Hetah pawh hianin ih ka hmelhriat pa pakhat a rawn ti a, a hmelhriat pa pakhat pawh kha a chak lo tih chu a hriat a, tumah hneh nei lo chung khanin umm Amah aia chak leh huai te pawh khanin an ngam peih tawh lo a, a tlawm thak a rawn ti ta a. Chu ih nguih ban kan tih chuanin mi peih loh thleng kan peihna kan peihna kha ih eng nge kan va nguih banna ih kan va tlawmna kha ih nguih ban chu a ni ta a. Entirnan ih kei hianin ih Sardidinga hi Hneh ta miah lo ila, tha ah khan hneh ta miah lo ta ila, insual insual ta ila, cho reng tho si khan hneh ta miah lo ila, ih. Tlawm duh ta miah chuang si lo ila tikhan enge rei tak hnuah kha chuanin a ka peih tawh lo, ka sual peih tawh lo a rawn tih kha chuan ka nguih ban tihna a ni ta a ni. Chu chu nguih ban awmzia chu a ni ta a, mi peih lo thleng a peih fan fan a kan kan hrat lakna kha a nihna ih enge kan tlawm kan tih tlawmah khan kan nguih ban tihna a ni ta a ni. Nihna kan humhalh theih loh chhan a awm a, nihna dik tak anga kan lan chhuah theih loh chhan a awm. Chu chu hmangaihna a ni. Nihna kan humhalh theih loh chhan leh nihna dik tak anga kan lan theih loh chhan kha enge kan tih chuan hmangaihna vang a ni. Aw. Hmangaihna hi a ropui hle takna a, min hruai khawlotu a nih chang a awm fo. Kan hmangaihte nihna dik tak hi hriat a har khawp mai. Hmangaihna in rilru leh ngaihtuahna a thunun laklawh chuan ngaihzawngte chhiatna lam leh ngaihzawng ngaihzawngte chhiatna lam min hmuhtir phal miah lo nia. A han deuh leh ha ngaihno bei a ni tawh zel a, a biang ser te pawh chhinchhiah rem a ni mai a. A thinchhiat kan en khum a, a ler deuh a nih pawhin tute emawin an thik a, an sawisel ta maiah kan puh a, a tlin lohna nia an sawi apiang hmangaihna in kan chul mam a, amah sawichhiatna thu kan ngaithla duh tawh thin lo. Chuti a nih chuan chu nula nihna leh amaha thil awm chu keimahin ka rel a, ka tehtling a, Ka nu leh pa te ngei pawh kei aia hre lo zawkah ka dah a, chu nula nihna leh a tlin lohna thusawitu thusawi tur chuan tumah dang rawn tul pawhin ka hre tawh lo a ni. A dik alawm, mite hmuh loh amahah chuan zu hmu tlat ia. Thiante leh thenawm khawvengte hmuh loh kan fate ah hian kan hmu mek bawk. Miten nula ni tawh a an sawi pawh nu leh pa te chuan naupang chhia angin kan la hmu tlat a, an sualna an sawi pawhin kan awih phal lo fo. Mahse, nu leh pa te hi an dik zawk em? Kan fate lemchang hi hmangaihna in kan thlir a, chu chu midangten min hmuhpui phak thin lo a ni. A tlangpui thu ah midangte hmuh dan hi Hemi kawngah hi chuan a dik zawk fo. Nu leh pa te hian kan kan tu leh fate nihna hre chiang tur leh hmu chiang tur chuan kan dinna hmun sawn hret a ngai ang. Hmangaihna in min hmangaihna in min hrual sual fo va, thil min hmuh phet tir ruai a, kan dikna leh rinawmna a phet a, thu dik min hel tir a, kan nihna dik tak kan nam kha nam kiangin midangah min siam ta thin a ni. Thenkhat lemchang thiam lo deuh an awm a, kan chanchin an sawi changin mite an nui thin. A thiam zualte chuan fakna lo fakna tlo lo an chang a, a thiam lo deuh erawh chuan rel leh sel kan phur. Kan thuruk hi mi pakhat chauh ka hrilh a, mahse a ni hnih chinah chuan khawpumin khawpumin an an hria a ni tih ka hriat loh chhung chuan thuruk angin ka la ngai reng a, himin ka inhria a, Ka thian ka hrilh ruk a kha, ka ngaihah chuan a la rinawm reng tho mai. Miten an hria a ni tih ka lo hriat tak a chinah chuan ka thianpain a tlangzarh a ni tih ka hria a. Chutah zet chuan thian rinawm loh ka nei a, ka thu pawh thuruk a tling ta lo. Mi taima te hi an thin a chhe duhin an ang fo thin. Duh loh zawng sawi chhuak a, insum lova midangte thil tih dik loh a chunga ang chhuak mai thin te hi thil tha lo vawng lo thil tha lo vawng reng lo leh hre reng lo mi an ni duh viau. A tlangpui thuin mi thin mi thatchhia hi an zaidam duh viau a, mahse engmah an zaidam chhuah lem lo. Tlang tlang hraka thusawi ching Lawmna leh lawm lohna pawh up bo mai lova sawi chhuak mai zel mi hi an ngeiawm deuh a nih pawhin rintlak tak an ni deuh zel. Mahse, chuti ang mi chu tu te mahin kan ngaisang chuang lo, a rawn ti ta a. Hetah hian umm Thil tha lo vawng reng lo leh hre reng lo mi kha tute nge? a rawn tih chuan mi taima, mi taima duh loh zawng sawi chhuak a, insum lova midangte thil tih dik loh a chunga ang chhuak mai thin te kha thil tha lo vawng reng lo leh hre reng lo mi an ni tih kha. Lo hre ta ula. Chuan hetah hian tlang hraka thusawi ching a rawn tih chu zep nei miah lova thil sawi nghal pawp chi ho nihna kha a ni ta a ni. Tlang hraka thusawi a rawn ti a chu thil a nihna ang taka sawi nghal pawp, ih sawi nghal tawp chi ang kha tlang hraka thusawi a rawn tih kha a ni ta a ni. A tak khuh bova inchei inchei danglama lemchanga indawrna khawvelah hian tifuh tihfuh chang a awm a, tihsual chang lah a tam. Politics khawvelah chuan kan nihna dik tak ni lovin, keimah ka inhmuh dan pawh ni hek lovin, mite min hmuh danin ko ri a tu hle a, a pawimawh ber fo thin. Mahse, hlawhtlinna tak tak chu i nihna in a phur chhuak ang. Mahni nihna dik tak phatsan phatsana midangte ngaihdan atanga hlawhtling nia kan kan ngaihte hi a lem an ni a, a tham ral mai thin, a rawn ti a. Ko ri, ko ri tu tih hi chu eng nge awmze nei, awmze nei tihna a ni ta a. Chuan heti laiah hianin he thuziahtuina A lem a nia, a tham ral mai thin a tih a tih ang kha eng ang mi te nge rawn ti ta se la, khati lai khan mahni dih mahni nihna dik tak phatchhana midangte ngaihdan atanga hlawhtling nia kan ngaih te kha an ni in rawn ti leh mai ang khati lai kha. Khawvel a ni bawk a, khawvel nun nena inchawih tawka nun hmang duh te tan chuan mite min hmuh dan tura tha ber nia kan hriat angin lem chang zui zel ila, midangte ngaia hlawhtlinna chu kan chang thei mahna. Mahse, lem chang nun hian thlan piah ram min thlen lo vanga, mite min mite min ngaihdan hi thihna luh Thihna luipui kan hleuh kaipui dawn hek lo. Keima inngaihdan pawh hian an sawi vanram kawngkhar a kikhawng zo chuang lovang. Kristian Tithurinah chuan pianpui nihna pawh chatuan ram atana seng luh tur a nih dawn chuan Kraws thil tih theihna a tih danglam a la ngai ta cheu a ni a rawn ti ta a. Ka ti thleng kha a ni a. Chuan ka rawn sawi ho, ka rawn sawi ho a kha. A ready made question ah a awm loh pawn in lo ziah belh zel ih in lo ziah belh zel ang a ih khati ang ho leh tih tur te ah khan pakhatna pahnihna pathumna palina pangana parukna pasarihna kha ih in rawn chhang ang a chuan pasarihna pasarihna leh ih pasarihna kha I mark li pu, i mark nga pu hian a kal lo, mark nga pu tawp a rawn kal hi a awm lo tlangpui a, chuvang chuan mark li pu tur ang velin pasarihna kha in lo ziak ang a, chuan parukna ah khan nihna essay ziahtu in mi chunga ngaihdan kan siam hian hmuh hmaih kan nei chawk a ti a, heta hmuh hmaih a tih hi enge sawi la, a sawi fiah dan kha a tlangpui han sawi teh a tih lai kha mark thum pu awm tur velin in lo chhang in lo chhang dawn nia chuan khati laiah khan ih tih tur te ah khan thiam loh in neih chuan inthlahrung miah lovin in duh hun hunah min rawn zawt min rawn zawt ang a ih in eng nge sms a min rawn zawt a nih pawhin ka ro ka ka lo en nghal mai lo a nih pawhin ka en ve leh ih ka rawn chhang cheu ang a ih a theih hram chuanin ih Enge sms pawh ni se chhan tlem a thui deuh hlek a rawn chhan a ngai dawn a nih chuan keimah zawkin ka rawn call ah ka rawn be zel ka rawn be zel dawn cheu nia kha kha inthlahrun miah tur a ni lo va ih board kan exam dawn a board kan face dawn a chuvang chuanin ih ho te anga kan ngaih kan thiam loh a pawh kha ih keimah ania kan inrin tawkna kan confidence a hlauh phahna a nih dawn ai kha chuan ih Enge ho te te pawh kha ih ho te te anga in ngaih pawh kha min rawn zawh zel ula kha kha ih enge hmasawnna tur a ni tih kha i lo hria ula. Ho te te thil te tham tak tak anga kan ngaih hian kan hmasawnna kan nih tur ang min nih tir pha lo thin a ni tih kha ih kan hriat a pawimawh hle bawk a ni. Khati thleng kha ni ni rawh se tun tum atan chuan.